Awle, tlirtu zawng zawng te ka lo lawm leh vek cheu a, tun tum chu. Tun hnuai lawkah doctor ten thil tihsual lian tham tak mai an nei leh ta tlat mai a. An damlo enkawl thinlian leh malaria avanga grip an khai avanga thi an awm leh ta tlat mai a tun hnaiah. Mahni deuh lawk pawh khanin hetiang chungchang hi kan lo upload tawh a. A then a tlem zawk hi grip khai avanga dam chhuak hi an awm a, a tam zawk erawh chu thihpui an ni thung a ni. Hetia ka rawn sawi tak avang hianin doctor te va demna ringawt a ni lo a. Hetiang thil a thlen fo takah chuanin doctor leh nurse te hianin fimkhur zual nan lo hmang se tih hi ka duh ber a ni. Hetah pakhat hian ti hian a rawn sawi a, damdawiin han lut ila, damdawiin han lut ila engmah test hmasa si lo hian grip hi an lo khai nghal ringawt zel thihpui hi ka hre teuh tawh tiin a rawn sawi a ni. Hemi chungchangah hian Pu Biakthanga an fak khawp mai a, Chanmari veng a ni a, a la dam nge tih chu ka hre rem ka hre lem lo a, a then a tam zawk hian damlo in entir te hianin an hriat a rinawm a. Pu Biakthanga lo thi tawh anih pawhin Pu Biakthanga anga enkawl thiam a fanu pawhin amah ang chiahin enkawl thiam tiin a lo pan tawh te chuan an sawi a ni. Hetah pakhat hian tih hian a rawn sawi bawk a, Awi, kan nau hmeichhe nula ve dawn chauh pawh a khua a sik a, damdawi inah kan lut a, grip an lo khai a, a thin a lo lian si a. An khai te kha a duh lo lutuk kha a tal vak vak a, a thi a, ka thin a rim tak tak a ni. Pu Biakthanga kha a hnuah ka nu leh pa te nen kan pan a, kan sawi a, a va pawi tak em in nau chu enkawl ila chu a thi lo ang a ti. A pa pawh a thin a lian a, Pu Biakthanga'n a enkawl a, tun thlengin min la dampui ve a, ka nau kha Pu Biakthanga khan lo enkawl ve se chu a thi miah lo vang tiin a rawn sawi a ni. Doctor te hian an damlo enkawl hi an ti hlum an that kan ti ngawt thei lo a, tihsual tihpalh te hi a thleng chawk reng a. He an nau hmeichhia pawh hi damdawi inah khan enkawlin grip lo khai lo ta se, Pu Biakthanga lo pan ta zawk se chu tun thlengin a la dam mai thei a ni. A chhan chu Pu Biakthanga pan tawh reng reng hi inchhir an awm ngai lo a, a sawituten an sawi dan atangin. Tichuan Pu Biakthanga pan tawh reng reng hi tha takin an dam chhuak leh thin a ni. Hetah pawh hian ti hian a rawn sawi a, group khai atanga thi nghal hi pahnih ka hre ve tawh, kan chhungte leh nghal an harh tha lutuk a hma chuan tiin a rawn sawi a ni. A then a thlem zawk hian an that pui laiin a tam zawk hian an thih pui tlat mai sia hei tak hi thil buaithlak a ni. Doctor te pawh hian an ngaih dawn nge ngaih dawn lo tih pawh hi an hre hmasa lo nge ni. Mihring theuh theuh hi taksa dinhmun hi a inang tlat si lo a. Amaherawh chu hmaan atang tawh a grip khai avanga thi an lo awm fo tawh thin atang te hianin doctor leh nurse te hian han zir chhuak sela in enkawlna mumal zawk leh changtlung zawk hetiang lo deuh zawnga thinlian leh malaria mi liam te a chi dang zawnga in enkawl theihna hi awm se malaria damlo emaw thinlian te emaw hianin damdawi inah thlamuang takin an awm theih ngei a rinawm a ni. Hei hi natna sat tawh vanga mi liam a nih avangin a natna hrik kha tih dam a ngai hmasa tiin doctor hian min chhang thin. Mi liam enkawl dam emaw mi liam damdawi pek tel loh chuan a thi thin reng a ni tiin a rawn sawi a ni. Hei hian a hriat chian hmel khawp mai a, a kalphung a sawi khi a dik pawh a rinawm a. Hetiang a nih chuanin mi liam enkawl dam emaw mi liam damdawi pek tel loh vang kan ti thei ang chu. Hetiang damdawi pek tel loh vanga grip khai vang ringawt hianin an lo thihpui ta thin niin a lang a ni. Doctor te nurse te hi an tha lo ka ti lo ka pi leh ka pa an boral danah te khan ka rilru a na ve det thin tiin pakhat hian a rawn sawi bawk a. Doctor leh nurse te dem ngawt tur an ni lo kan ti na chungin an ni pawh hianin an kalphung pangngai hman atang tawh a an kalphung pangngai a an la kal reng avang hianin hei hianin thil pawi tak a thlen ni berin a lang a a chhan chu tun thlengin hman atang tawh a thi an la awm reng mai hi an kal an kalphung an thlak loh vang a ni awm e a then hi chu mirthei tak tak an ni a. Neih thinlung khawnga damdawi in pan te kan ni thin a ni. Chuta karah doctor thenkhat leh nurse thenkhat ten an damlo te an han induh khum leh zui nghal a. Damlo tan chuanin a rilru nat hlak viau dawn a ni. Khatia dam beisei a damdawi in pan te an ni ve tawk tawk thin a. Doctor emaw nurse te an mood off viau a nih pawhin. That han chhuah hram hram sela. Ka fapa hi thinlian a ni a, grip an khai avangin a thaw rawn hah a, a boral ta a ni. Hetiang ka hriat hi chuan ka rilru hi a na ngawih ngawih zel, a pawi lutuk, lo fimkhur teh se, a pawi em mai. Tiin hmeichhe pakhat hian rawn sawi a ni. Thinlian emaw malaria nei te kha chuanin natna nei te kha chuanin Pu Biakthanga Chanmari veng kha lo va pan sup sup mai rawh u. A hrechiang te an sawi dan chuanin amah tak chuan a enkawl dam thei tawh lo a, amah hi khum betin a na tiin a hrechiang ten an sawi a, a fanuin a aiawh tiin an sawi bawk a ni. Thinlian tih hre renga grip khai hlum hi ka hre tam ve tawh khawp mai. Ka pa thinlian dam lo pawh ka entir ngam lo tin pakhat hian a rawn sawi a ni. Thinlian a ni tih an hriat reng chuan engatinge grip an la khai luih tal ni. Hei tak hi a nia thihna thlentu pakhat chu Tharmawia tih hianin ti hian a rawn sawi a, ka malaria a keipawh thinlian nei ka ni. Ka thi tep tawh tihah Pu Biakthanga hi ka dampui, civil kan lut a, grip min lo khai a, ka chau nghal vek a, ka pa ngaih tha loin min la chhuak nghal a, kan pan ta a ka dampui e tiin a rawn sawi a ni. Thinlian a nei a, grip an khai a chau a chau nghal vek a, Pu Biakthanga lo pan vat ta lo se chu ani pawh hi ani pawh hian a thihpui mai thei a ni. Chutiang khawp chuanin grip khai hianin thinlian leh malaria hi a haw khawp mai a. Hetiang tih reng chunga engvang nge tun thlenga thinlian leh malaria ah hianin grip hi an la khai fo mai ni tih hi zawhna lian tak a ni. Hman deuh an sawi ka hriat danin an zirna malaria damdawi leh mi lian damdawi hi a inhal lo tiin an zir an ti. A inhal lo a, a inngaih lutuk kha a hrik a pung thur thur a, an thi zel a ni tih hi zir chhuak thei se a tha ngawt mai tiin pakhat hianin hmeichhe pakhat hian a rawn sawi a. Malaria damdawi leh mi liam damdawi hi a inhal lo tiin an zir a, chu chu tun thleng hianin doctor leh nurse te hian an la hmang ta zel chu a nih hmel e. Tuna Mizorama mi liam emaw malaria natna nei emaw thinlian te hi heti ang tho hianin phai lama doctor emaw nurse te khuan an enkawl ve tho ang em tih hi zawn a awm thei a ni a, phai lama An enkawl dan ang hianin enkawl thei ni se chu duhthusam a ni a. Amaherawh chu Mizoramah chuan hmanrua vel kan la into tel lo a. Sawrkarin thil dangah pawisa tham tham tak tak a vaibel chhe tel te a hmang chhuak ve thin a. Hetianga damdawi ina inenkawlna tur hmanrua changthlung zawk leina tur hi sawrkar hianin tum se chu thihpui aiin damchhuak pawh hi kan tam phah zawk mai thei a ni. Pakhatah chuanin inenkawlna changthlung zawk kan la neih loh avang hianin dam tur thihpui hi kan tam phah niin a lang a. Sawrkar hianin damdawiin hi changthlung zawk leh hmasawn tumin hma la se chu hei ai hianin hma kan sawn ang a, a changthlung zawk dawn a ni. Grip khai avanga malaria emaw thinlian avanga thihpui thin te pawh hianin Dampui an tam phah sawt zawk mahna tih pawh rilru a awm rum rum a ni. Engpawh chu ni sela, khatih zawng kha ni leh rih phawt sela, thlirtu zawng zawng te ka channel hlawm tak te min lo thlir sak leh avangin lawmthu ka sawi a. Video dangah ka inhmu leh theuh dawn nia.